Vawinia chuanin Bitachon chungchangah khan kan rawn lut leh tawng a, Bitachon kha enge kan la hre maw? Pathiana Bitachon neih kan tih kha Pathiana rinna nghahna tiraw? Pathiana rinna nghahna tih kha a ni. Pathiana rinna nghah hi thil awl ai lo lutuk mai nia han sawi te chu a har miah lo a. Pathianah nga tinge rinna i nghah loh te maw? Mi mi te pawh kan ti thei a ni tih ang chuan Pathian rin tur alawm. Pathianah khan innghat la engkim a tha vek mai ang tih te chu a awlsam a ni. E, amaherawh chu a taka han apply a kan nuna harsatna kan tawh chiah hianin Pathian chunga rinna nghah hi chu a nghat tak tak leh tak tak lo hi chu rawn hriat ta chauh thin a ni chu maw. Kan en lo lai kha, kan zir lak loh lai kha ah khanin kan lut chhunzawm leng a, Rosh Hashanah leh Yom Kippur Rosh Hashanah leh Yom Kippur hun inkarah hianin mihring chuanin kan ei leh bar zawnna kawnga a kum leh lo awm tur zawng zawng kha kan sum lak luh zat tur, kan sum paih chhuah zat tur tih kha fix a awm tih kha a nih chu maw. Chuvang chuanin tu pawn hna chu kan thawh ngai a, hna thawk loin tunge ei ei in thei ang tiraw? Chuvang chuan khawvelah kan lo awm a, khawvel ina ken tel chu ei leh bar te leh thawhsil leh fen te khatiang zawng zawng in leh lo khatiang nei tur chuan hna thawh ngai a, hna mina hna an thawh kha a thiang a ni, kan thawk tur a ni, hna chu kan thawk tur a ni. Amaherawh chu a lo luak chhuak a Pathian thu theihnghilh khawp a Pathian thu ngaithla hman lo emaw Pathian thu zir hman lo Torah zir hman lo khawp a mina hna a thawk tawh anih chuanin khawvela a pian chhan kha kha a thelh duai tihna a ni dawn a ni chu maw? Chumi ni vang chuanin kha kha a chin tawk kan hriatthiam a a ngai dawn a, balance thil kha kan balance thiam a ngai a, Torah zir tur a nia chuanin hna pawh thawh tur a nia. Tichuan mina hna an thawh chuanin sawi leh sawi hnu Rosh Hashanah leh Yom Kippur inkar khanin inkarah khanin khatiang zawng zawng kha i sum lut leh chhuak tur zawng zawng rel tawh a ni e kan ti ta. Chuvang chuanin phah lutuk tur pawh awm lo tul pawh a tul lo a, mi hna a thawk nasa lutuk a nih chuanin kha kha Rosh Hashanah a a chunga rorel sa a pawisa lak luh tur zat kha a lo thawk pel tawh a nih chuanin Kha a pelh tawhna zat kha a chhuah leh tho tho ngai ni chu. Engtin nge chhuang kan tih chuan tawng chu chhe loah natna te pawh a lo nei thei a, kha natna avang khanin pawisa tam tak chen te pawh a lo ngai thei a ni. Entir nan maw? A nih loh pawn a pawisa te pawh a ti bo thei a ni. A pawisa tak tak pawh ti bo ni loin channa eng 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 emaw nih avanga pawisa channa ang chi maw? Khati ang chi ang aw khati ang chi te mi mi te pawn a chungah bumna ang chi ang zawng te pawn maw tih khanin eng eng emawni khanin ih nangma sum tur bak kha kum atana i tana sum i lak luh tur bak i thawh eh i thawh chhuah chin tawhah chuanin eh awmzia awm chuang lo a ho ho lam mai mai ah a ral dawn tho tho e tih ni chu maw chuvang chuanin khatiang lo tur khan kan fimkhur em em ngai a. Pathianah pawh kan rinna kan nghah a ngai e tiin chu khami ah khan maw. Amaherawh chu kha khan eng nge a huam tel loh pathum te kan rawn tuna vawiin kan rawn zir dawn a, eng nge a huam tel loh pathum te chu kan tih chuanin Shabbat ni Yom Tov leh Shabbat nia kan Shabbat ni chawimawina tura kan sum senna ang chi entir nan ei leh in kan leina tur te, Khati ang chi te amaw kut ni vang thla tan pawh ni ta se, khatia kan chawimawina tur atana entir nan Sukkot ah entir nan i etrog te tiraw a lo to ta etrog te chu mehudar an tih ang te phei chu to lutuk ta khati ang te eh khati ang thil hrang hrang sakhuana thil a ni bawk si a Shabbat ni leh Yom Tov bik a khami kan chawimawina tur atana kan sum sen ang kha he Rosh Hashanah leh Yom Kippur huna kan pawisa chhuak turah hian an chhiar tel ve a ni lo e tih ni chu maw. Tunin chu chu pahnih ni chu Yom Tov leh Shabbat a ni a, chuan a pathumna chu fate Torah zirna chungchangah tih chu maw. Chutiang pathumah chuanin mi eng ang pawn a pawisa kha seng hnem mah se a rawn let leh vek dawn tho tho e tih ni chu maw. I pawisa lut leh chhuak turah khanin a huam tel ve lo. A hmasa berah chuan Shabbat-a insenchona, Shabbat chawhmeh leina tur ang chi te maw, khati ang chia i insenna te, entirna mikhual tam tak te i lo hual ta, khati angah te khanin ni dang aia a let a sum i sen hnem te pawh a lo ngai mai thei. Khati angah khanin i sum sena kha a kal ral dawn reng reng lo, i hmu let leh vek dawn e tih ni chu maw. Chu chu Shabbat a nia, chuan Yom Tov-ah pawh a ni tho a, Kut ni vang thla pawh a ni tho a, Chuan fate Torah zirna a kan sum senah pawh a ni bawk. Chumi pathumah chuan aw. Chumi pathumah chuanin Rosh Hashanah hun laia kan pawisa lut leh chhuak tur chungchangah khanin khami kha a huam tel ve lo e tih ni chu maw. Khatiang hi chuan eng pawn hmang hnem mai la a rawn kir leh vek dawn, a rawn let leh vek dawn tih ni chu maw. Chuvang chuanin naupang nei tan eng nge school kal nei lai tan te leh amaw yeshiva zirlai nei tan te khatiang chi ho tan te khanin kan fate tana eng nge a hei chu a to em mai he school hi chu a Torah zirna tha viau mahse a to em mai kan tlin ve lo ni e tih ang chi kha a chi loh tihna a ni chu. Tlin lo chung chung pawh kan tih khan kan hmu let dawn tho tho tihna ang ni chu maw. Heti angah khanin kan hriat a ngai a, chumi pathumte chu a nia. Khatah khanin engtin nge tlema eng keini chuan tin lehkhabu ah te kan chhiar a, Moraf ten an sawi a, kan lo lem ta duak duak mai a ti mai ang maw? Kan lo lem ta duak duak mai a, e Raf ten an tih chuan a dik ang kan ti a, a dik a, za za in. Mahni tlema mi fir deuh te awm a nia, mihring rei rei chu tumah kan inang lo a, mi fek fawn deuh te awm a nia, englo mi pakhat A hming chu hemi lehkhabuin a rawn tar lang lo na a, USA a mi, New Jersey mi nih chu maw? Chu pa chu mi fir ve tak mai a ni tak tak em tih chhui chhuak duh tlat chi mihring kha nih chu maw? Khatiang khanin a pawisa lut leh chhuak zawng zawng kha amah khan a lo inchhut ve a ni thla tin kha maw? Tichuanin ṭumkhat chu Rafte Shiur atanga an sawi Shabbat ni leh Kut ni vang thla a, ka pawisa sen te chu ka hmu let leh ang tih kha kan apply chhin teh ang, ka pawisa lut leh chhuak zawng zawngin ka chhut vek ang ang tih nih chu maw. Tichuanin an inchhut ta Shabbat Shabbat ni ah khanin dollar 30 vel, a ka tih dollar 300 vel, dollar 300 point 53 kha chiah chiah mai kha maw a seng a ni danga a sen aiin khami kha a sen belh a nih chu nitin Shabbat tina a sen ziah ai khan khami khanin a chuang tina a nih chu maw a seng chuang tichuanin a ni tak tak em aw tih khanin a thla an an lo chhut a thla leh thla khat an liam khanin hetah anmahni gas company lampang khan an rawn phone a e hei mahnia i gas kan thlakah khanin i gas meter kha a lo hlui deuh tawh a, chuvang chuanin i gas meter hlui deuh tawh avang khanin keimahni company lampang hianin kan charge tur zat aia tam kan lo charge palh a, chuvang chuanin hei kan rawn pe let leh dawn che a an ti a pawisa kha. Tichuan pawisa kha Shabbat nia a sen Shabbat ni tur atana a sen ang chiah chiah kha anmahni khan an rawn pe let leh ta thlap mai a nih chu maw khami gas company ho khanin. Chuvang chuanin Khat atang kha chuanin ka ringhlel tawh ngai lo e, a ti hial a ni chu kha khan maw? Chu chu eng nge ni ang? Thil thleng palh te pawh a ni ve thei e tih ang te pawhin a ngaih thei mai thei a, tiang te chu eng nge thil mak aw a nih em em hran chung loh chu kan ti kan ti mai thei a, amaherawh chu thil mak hi Pathian hianin kan nunah hianin Kan hmuh duh chuan engkim mai hi thil mak vek, nes vek mai nih chu. Amaherawhchu chu kan hmuh duh lo a, tih te chu tur ve reng alawm kan ti nih chuan engmah hi thil mak awm chuang lo a ni. Kha kha a dawngsawngtu a zir khan a makin a mak lo mai mai zawk a ni e tih nih chu maw. A mak tih kha Pathian, Pathian puihna a ni. Pakhat chuan Pathian puihna a ni, a tawngtu che lo a, an lo an lo dam lo ta a, an inzai te lo ngai ta a. Khatiang thilah te khanin doctor te thiam em vang a ni. Ti tlat mai, Pathian ti lang duh miah lo mihring te kha awm thei nih chu maw? Amaherawh chu kha kha mihring ina Pathian ina Pathian zar a nih zia, doctor te kut kha Pathian zar a nih zia, Pathian ina a finna leh thiamna a pek avang a ni tih kha mina a hmu thiam a nih chuanin kan mita kan hmuh ringawt piah lamah hetah a hnung lampangah khan Pathian in chet a lo la a ni tih kha hrethiam duh tan chuan engkim mai hi nes a ni e ti nih chu maw? Mahni lawka thil thleng tho, mahni ti mai lang tun hnai thil thleng tho, Davi Mizrahi a chu pa chunga thil thleng chu ni ta. Anmahni chu Sukkot, Sukkot lai hianin anmahni chu sumdawng lian tak mai a ni an chhungkua, chhungkua chu thei tak mai a ni. Sukkot apiang hian an community pum tan hianin Kiddush an buatsaih thin a ni. Chumaw sumsen pawh tam dawn a ni, community pum Kiddush kha chu chhung hnih khat ang mai kha a ni dawn lo a. Tichuanin Sukkot tin kha kum tin kha an tih thin dan kha a ni. Amaherawhchu tum khat chu kum kha kum kha kum kher kher khanin an sumdawnna khan an tla chhe ta tlem khanin an nu kha rilru kha hah deuh a ni. Pa engtin nge ni dawn hei tun kum chu kan sumdawnna kan tluang lo ang reng si kan loss char char mai si. Tun tum chu kan ti lo mai dawn mi nakum lamah te sum a rawn an lo leh deuh chuanin Kiddush, Community Kiddush chu kan buaipui zawk mai dawn mi tih khanin an nu khan a ti a. An pa chuan e ni lo ve, e chutiang te ni ngai lo, e Yom Tov chawimawina a ni a, Yom Tov tana kan chawimawina chu a rawn let leh dawn kan tih kha. Shabbat ni ang tho in Yom Tov a kan chawimawina chu a rawn let leh dawn kan tih kha kan raf te pawn kan zir hrin kha. Chuvang chuanin tuna kan inchen chona hi a rawn let leh vek dawn lungai mah ta che a ti ni chu maw. Chuanin aw ni e a nih te chuan tih khan an nu pawh khan a pawm ve ta mai a, an pa thusawi kha. Chuan Rosh Hashanah a rawn ni a, Pathian Rosh Hashanah zawh a ni sawmah hnah chuan Yom Kippur a rawn ni ta. Khan Yom Kippur-ah khanin an pa, pa ber chuanin hetah a savun pheikhawk dah tha khanin a plastic pheikhawk tur maw, slipper nge plastic pheikhawk kha hetah an dah thatna hmunah khan a han hai a, an hai, an hai an hai kha, khami plastic pheikhawk chhungah khanin dollar 30 kha a chhar ta nawlh mai ni maw. Kha dollar 30 kha an kiddush sen chhohna tur atana an hman tur zat kha lo ni reng mai ni chu maw. Chuvang chuan ka tih te pawh thil thleng tak tak mahse a awih duh lo tan chuan a an lo dah lawk ka ning chu chuti kha ti te pawh an ni an ni pawn an dah lawk ngei chu nih a rinawm ve tho a amaherawh chu an hre tawh lo ni a nupui pawn khawi atanga engtik lai ka dah nge ka hre lo a pasal pawn ka hre lo an ti ve ve tho ni chu maw ka tih khanin thil hi palh he khawvel an palh thleng palh a awm lo Pathian atang rawn kal vek a ni tih kha A ni leh ta, chu chu Shabbat leh Shabbat leh Yom Tov entirna kha a rawn ni leh ta. Chuanin hmanlai deuh a chanchin ve thungah chuanin Khazon Khazon Ish kan hriang a tawrh a, Rabbi ropui lutuk tawrh a thiam ril lutuk kha a ni ta. Ani pawh khanin an khuaah khanin mi mi ho mi hausa lem lo lo neitu pakhat ar ar vulh thin Chumi chuan a hnenah khan a rawn kal a, Ralph, hei Sukkot a hnai tawh dawn si a, etrog hi lei ve ka duh a, he etrog hi a to si a, etrog hi a to a to ropui mai si, engtin nge ni ang aw, i ka pawisa neih hian a tlin lo tlat mai a, ka van ka duh bawk si engtin nge ni ang Ralph an ti a tichuanin Khazonish chuanin an zawt a, i sumdawnnaah hian ar artui i zawrhnaah hianin Engtin nge i tih thin? I hlawk i hlawk thin em? Tin, i hralh zawng zawng hi hian pawisa i dawng thin a mi? A tih khan an zawt a, ani chuanin, E, ni e, kan hralh zo deuh vek thin a, chutih rual chuanin kha kan artui zawrah khan thisen thisen a lo awm chuanin kha thisen awm artui ho kha chu pawisa kan pe let leh thin a, tin an rawn thleng leh thin a ti ni chu maw. Chuan awmzia chuan kan chan tihna a nih chu, hetiang artui thisen awm ho kha. Chu chu a nia, chuvang chuanin Chutiang em em in kan hlawk tho a chu, mahse chutiang em em a hlawk theih lo e a ti ni chu. Chuanin e Khazonish chuan e lungai mah ta che, engzat chiah nge i khatiangah khan han chhut lang, e kha thi thisen kai thin, thisen artui a thisen lo awm thin, khatiang kha engzat nge tlangpuiin kum tina in loss thin zat kha han chhut teh tih an chhut an chhut a. A etrog man zat chiah kha lo ni leh ta a nih chu. Chuvang chuanin a i etrog i lei chuanin i he etrog hi i lei chuanin tun kumah hian i artui zawrh zawng zawng hi engmah thisen kai a awm dawn hleih nen a ti a nih chu maw. Chutiang chiah chiah chuanin etrog chu lei a thisen thisen awm kha engmah artuiah khan a awm ta lo a, a vain a hralh ta vek a nih chu maw. Chuvang chuanin kha a mitzvah tih zarah khanin malsawmna a dawng a, kha mitzvah kha ti lo ta se kha pawisa kha a loss dawn tho tho. Artui kha ah khan thisen a rawn awm dawn tho tho tihna ang a nih chu maw. Chumi ni vang chuanin mitzvah kan tihna kan pawisa kan chan entir nan chan ti mai lang mi dang kan tanpuina te chuan kan pawisa chu kan chan teh meuh a kan a kal a marzu kha kha kan chan dawn tho tho a tha tak ka mitzvah tih nana kan chan a nih chuanin malsawmna kan dawng let dawn a a nih loh chuanin engtin emaw ni a ral dawn tho tho kan ta tur a nih loh chuan tih nih chu maw. Baal Bitachon kan tih chuan Bitachon neitu Pathiana innghat mi tihna a nih chu. Pathiana innghat mi chuanin sum leh pai dinhmunah pawh harsatna lo nei thin mahse aman engmah Pathiana Pathiana innghah zawk nan a hmang thin e tih a ni ta. Ama nunah ama nunah entir nan Pawisa kha lo lo chang ta i lang tawng chu che lo. Miin pawisa lo chan a nih chuanin e ka para a ni e, ka para chu nge kan awmzia kan tih chuan cha tlanna tlanna a ni e. Ka pawisa chan aiah khanin enge an tir nan miin tawng chu che lo ah a ke a ke a ke ruh te a lo a lo ti thliak dawn palh a thluk lo tlu a, a ke ruh te lo thliak tur aiah khanin pawisa cheng za te kha a lo ti bo palh thei a ni entir nan maw? Tiang zawk pawh khan a kal daih thei a ni. Kha pawisa a chana kha. Chan Pathian zahngaihna a zarah a nih chu. Kha pawisa a ti bo kha Pathian zahngaihna a nih chu. A chhan chu a ke ruh a tih thih ai chuan pawisa kha a bo tir ta. Pathianin a kha mi kha mihring kha a lo chadik te pawh aniang, a lo fel te pawh aniang, a felna a zarah a taksa in a tawrh aiin a pawisa a tawrh tir a tihna ang a nih chu maw. Kha kha thil pakhat a ni ta a. Pawisa chungchang ang rah chuanin chuanin pawisa chungchang a tho pahnihna chu tzedakah ang zawngin Min, kha pawisa kha i ta tur a lo ni lo thei ni. Kha pawisa kha engtin emaw ni a chhe zawngin a lo a lo kal a lo ral thei tho tho a, khatianga chhe zawng a lo ral ai chuanin tzedakah ang zawnga i pek chuanin mitzvah i ti hmasa berah i hlawk a, Pathian malsawmna i dawng dawn a, mitzvah i tih chuanin chuan mi a harsa te i tanpui avang khan chuanin pawisa kha chan dan ro ro ah khan an la dawng ta lo a ni. Tih bo a chan nge mi tzedakah pek a chan chu na lo zawk ang an tih chuanin chhan pawh ngai lo ni chu kha ti ang kha. Rav Yochanan ben Zakkai Rav Yochanan ben Zakkai chu tel lo Gadol Ador an tin an hun laia Rabbi ropui lian lutuk kha a ni a, ani khanin A unaupa fapa kha a mumangah khanin a hmu nih chu maw? A unaupa fapa khanin pawisa tam lutuk tak mai entir nan entirna lo pe tai la, nuaih khat nuaih khat kha a ti bo dawn tih kha a mumangah a hmu a ti nih chu maw? A ti bo dawn tih a hmu a. Tichuanin amaherawh chu a tuk zinga an harh chu a sawi duh chuang miah lo a. Khami kum khanin a ti bo dawn a ti a, a tukah a ti bo nghal dawn a ni ni lo ni lo in khami kum chhung khan a ti bo dawn e, nuaih khat a ti nih chu maw a mumangah khan a hmuh danah chuan e. Tichuanin kha a unaupa fapa hnenah khanin a va kal ta, E Bawiha, Tzedakah pek that a ngai, Tzedakah ber aw, hei mi tanpui tur ka hria a, chu mite chu hei an Torah zirna tanpui an ngai a, hei ei leh bar zawmna an Shabbat an an lo siam ve tur leisak nan tih khanin An inah khanin kar tin deuh mai kha va kal thin in chu a unaupa fapa te hnenah khan maw hei hi pui ve rawh le ti khanin a unaupa fapa khanin ti khan pawisa kha lo pe a, e tih reng mai tih reng mai tiin tzedakah kha lo pe ve ṭih ṭih mai ni chu unaupa fapa chu maw ti khanin chuanin kum khat dawn an rawn vei takah khanin a mumang kha rawn thleng dik dawn ta a. Yom Kippur a thlen dawn thlen dawn hma chiah tlai khanin chu nuaih khat atang Sangkua tih ang aw, Sangkua kha a ti bo a Sangkua a bat thu kha a dawng ta a ni. Khawi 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 atang nge mawni khanin mi a pek ngei ngei ngai Sangkua a bat thu kha a dawng ta a ni. Sangkua chu tam tham dawn a ni. Khanin a pate bulah khanin a va zawt a, Rabbi Yochanan a bulah khanin a va kal a. Chuanin, hei pate, pate Sangkua lai i ka bat thu, mi ka pek tlak a ngaih thu i englo ka dawng mai a, Erev Yom Kippur a ni tawh, Yom Kippur a lut tawh dawn bawk si, sign tha lo a ni anga, ka chung, kan chungah hian Yom Kippur te ni tawh dawn bawk si, chhiatna tha lo a thleng dawn nge, malsawm, malsawmna kan dawng dawn lo nge awmzia? Min lo hrilhfiah teh pate tih khanin a va, a pate kha va pan a, tichuanin A pate chuanin kum tir atanga a hnena a hnena i tzedakah a lo dil ho kha engzat nge a lo chhut sak char char in chu dil pah khan maw a lo chhut char char a, tichuanin a pate hnenah chuan khatia va kal takah khan a pate chuanin Sangkua a ni em an i i bat tur zat a chu i pek tak ngai a chu tih khan a lo zawt ta chat mai a ni a a bat a pek tak tur zat a kha maw. Tichuanin ani chuan ehe aw tiang chiah zat chiah chiah engtin nge hriat a a lo ti a ti let a far mai nih chu maw engtin nge hriat a chutiang zat ka eh ka ka pek tlak ngai tih chu tichuan a mumang kha hrilh ta nih chu maw chutichuanin ka mumah ka hmu a nuai khat tun kumah hianin eh i chan dawn a amaherawh chu tikhan in inah ka rawn kal thin a tzedakah i pek theihna turin tikhan thil hrang hrang eh ka rawn ka eh i pawisa Khati i tih a bo tawp lohna tur atang khanin thil tha i tih theih pahna turin ka rawn tih thin a, kha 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 khatiang tur atang khan lawm ka rawn chat a, ka ka rawn sawi ka rawn sawi thin kha i hrethiam tawh em a rawn ti ta a ni chu maw. Tichuanin a ni chuanin a ni te chuan nga tinge tir atang khan min hrilh mai lo a, tzedakah chu tha deuhin ka pe a vai khan ka pe tla mai dawn lo a ti a ni chu maw. Tichuanin Rabbi Yochanan-a chuan ti a ni ta. A, chutiang ka hrilh te che chuanin i hre e, enge nangmahna tzedakah i thinlung atanga i pek duh vang ni loin i tih bo ai i pe tla dawn tih i hriat dawn avang khanin enge Pathian ṭihna lampang ai ai mah khan i ba i rulhna ang deuh khan i ngai dawn a, khatiang tur kha a ni lo a, nangmahn Pathian i ṭihna avang mi rethei te, mi chanhai te i pui duhna atanga a rawn a rawn luan chhuah ka duh a, chuvang chuanin ka hrilh lo che a ni e tih khan an inchhang ta a nih chu maw. Chumi ni vang chuanin nachina kan sawi tawh ang khanin. Kan pawisa hi kan ta lo tur chu kan chang dawn tho tho. Chuanin pe chhuak pawh ni lang kan ta tur nih chuan engtin maw rawn let dawn tho tho tih nih chu maw. Chumi chu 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 kan hriat a ngai a, e chhiatna kan chungah te a thlen ai chuanin tzedakah tam tak kan pek a, midangte kan kan pui a, theihtawp kan chhuh khanin mitzvah kan ti bawk a, keimahni leh keimahni kan intlan pah bawk. Thil pahnih a rualin kan ti tihna a nih chu maw. Kha kha. Baal Bitachon nih nih pawimawh zia, Pathiana inrin rinna nghat mi nih a pawimawh zia kan a kan zir theih chu a rawn leh dawn ta a. Chuanin hetah hianin thuhriltute bung bung bunga chang 12 ah hianin thawkrim chu a ei tlem emaw a ei tam emaw a mut a tui thin a, mi hausa chuan a thil ngah chu a mutthilh loh phah zawk ang tiin a lo inziak a nih chu maw. Thuhriltu Bunga chang 12 ah khanin Khumasha chuan chhui kha Khumasha chuanin kha kha Kohelet a ni ta thuhriltute Kohelet Bunga chang 11 ah a ni maw amaherawhchu chu kan Mizo tawngah chuanin chang 12 ah a awm aw kha kha thuhriltu Bunga chang 12 a awm a in a in mil lo deuh hlek a nih chu maw aw in pelh chawlh hret kum 1920 bawr velah vek khanin USA lampangah khanin eng nge coffee ni si mahse caffeine awm lo ang chi maw caffeine awm lo kan tih chuanin a coffee a a tha lo lai ti mai ang a addict theihna lai ang chi kha kha coffee a hrisel lo lai a kha maw khatiang an paih chhuah vekna ang chi coffee kha a awm a awm kha an hmu chhuak thar a nih chu USA lampangah khan maw tichuanin a zirlai khanin a rawn ken sak a USA atang khan Europe ah khan a rawn ken sak a enteh Ralph hei he coffee han in chhin teh A pawi zawng, a tha lo zawng hetain an paih chhuak a, tunah chuanin i in theih tawh nia. I lungina a ngeih loh ang kha hemi ah chuanin a hrisel lohna lai an paih avangin duh tawkin i in thei tawh nia tih khan a ti. Ralph khanin mak a ti lutuk a ni, chu chu chiang a awm thei dawn ni a ti. A phur lutuk a ni, coffee ngaina lutuk kha a ni si. Tichuanin ka khawmaw khan tem chhin teng a ti a, an tem chhin a, coffee pangngai ang chiah chiah khan a taste kha a lo awm bawk si maw. Lawm lutuk a, chuanin Rabbi tih takah kha kha Pathian a Pathian thu zawng khan an la lut ta a nih chu maw? Kha a copy in theih loh in theih tak sia kha maw? Kha kha engtin nge an lak luh an tih chuanin eng pawh hi kan nunah hianin he khawvelah hianin kan hman tangkai turin he khawvelah hianin thil engkim hi kan nei thei a, chu chu coffee ang coffee he coffee a a that lohna lai lak chhuah filter a nihna ang deuh hianin kan nunah pawh I khati kha kan ti thei a ni. Entir nan mai mai, hei tunah te pawh cell phone, smart phone kan nei ta tiraw. Smart phone ah te pawh thil tha tak tak a tih thei a, khawvel changkang changkang ang zelin thil tha tak tak a tih thei a, chutiang chutih rual chuan thil tha lo tak tak pawh a tih thei a ni. Nachina coffee kan sawi ang chiah kha, kha coffee inzarah khanin eng nge Torah te pawh a lo zir nawm thei a, a lo zir tui thei a, a awm te pawh a lo ti nuam thei a, a lo ti harh vang thei a. Amaherawh chu a that lohna side lai kha a awm ta. Kha a that lohna side lai te kha an la chhuak ta tichuan a coffee chauh a thatna lai te chauh a kha a tel ta. Khatiang chiah khanin phone kan rawn sawi ang chiah khan phone te pawh a thatna lai chiah phone filter te pawh kan sawi kan sawi thin ta naupang tan te leh puitling tan te pawh ni se. Engvai nge kan tih chuanin a thatna lai a thatna lai zawng kan lak a a that lohna lai he khawvelah hianin eng a engkim hi a tha eng nge ni a tha chauh awm lo a tha leh tha lo a kal kawp zel Pathian thil siam a awm dan a nia e eng nge ni ang vanram mei dil tih ang zel kha maw a a a sual tha a dum a var engkim kha a in i opposite kha awm vek a ni Pathian thil siam dan a nia khatiangah khanin a thil tha kha engtin nge a thil tha lo side ah khan engtin nge kan filter ang tih kha E, kha coffee atang khan kan zir chhuak thei a tih chuanin Rabbi Yeroham chuan a rawn sawi ta a ni chu maw. Engkim mah hianin e, a thatna lai kan hmu thei a, a that lohna lai pawh a awm a. E, entir nan mina thil sum leh pai a neih ngah poh leh a rilru a ha a. Sum leh pai min a neih ngah poh leh a rilru a ha a, mi ho mi an hausak poh leh an rilru a ha a, zanah te an mut thilh theihna turin sleeping pills ang chi te maw an mamawh a. Mi inhlawhfa a ni leng a hah taka a thawh chuanin zanah sleeping pills a mamawh lo, mut theihna damdawi a mamawh lo, a mu tui lutuk. Amaherawhchu chu mi nuam lutuka a awm a. Taksa pawhin sawi zui lo a, ei tur duh duh ei chuanin zan mut a rawn harsat mai nih chu. Automatic in maw? Khatiang deuh khan va hausak a, va millionaire va nih kher pawh kha ngai lo. Khatiang deuh khan chuanin entirna pakhat Ralph Edelson mi pakhat kum 40 a nia billionaire nih hnenah hianin englo ama hnenah a rawn pan a nih chu maw? Ralph Kum 19 ka nih lai pawh mutui ang khan ka van mutui chak em tih ni chu maw. E, tunah chuanin damdawi tel loin ka muhil thei tawh si lo a, a va hreu che aw tiin kum 40 mi lek kha a la naupang a nih chu, a muhil thei tawh lo ni zanah khan mi hausa tawn tawn ni chu. Amaherawh chu Pawisa te, thil te, hausakna te kha Juda kan nih avangin Torah zirmi kan nih vangin kan hnawl tur a ni e tih a awm chuang miah lo a ni tih lai kha a ni chu. Sum leh pai te kha kan hnawl tur tih a inziak miah lo a ni. Sum leh pai thianghlim tak te chuanin kan la lut thei lutuk teh meuh mai. Amaherawh chu enge engvai nge mi hausa tam tak te hian an hausakna kha an chhiatpui thin kan tih chuan an rilru te an hahpui thin kan tih chuan Pathian an inhah loh vang a ni a tih ni chu maw. Aw Lalpa, ka neih zawng hi ka ta a ni lo, nangmah atanga rawn kal a ni tih kha za a za a ka thinlung chhungrila ka pawm a nih chuanin rilru hahna chhan tur ka nei lo a, zan mut tui lohna chhan tur pawh ka nei lo a. Chumi ni vang chuanin Pathianin mal min lo sawm a, ka lo hausa ta viau a nih pawn e thil ka ti dik lo deuh a ni engah tih pawh kha ngai chuang lo, Pathianin mal a sawm mai che a ni. Kha kha Pathiana rinna i nghah chuan he khawvel nawmna pawh i chen a, chuanin Pathian a innghat bawk thei a ni tih kha a ni chu maw? Thil pahnih kha a kal kawp thei a ni. E, a tha lo lai zawng kan paih a, Pathiana kan inghah chuan tih ni chu maw? Tawk kha mi chin zawng kha vawiina kan hriur chu ni se, kar leh ah Bezat Hashem kan hriur leh dawn.